man lai hian benatia lalram an ti a chuan lalfel le themthiam nanga em mai hi a oma ani chuan benatia lalram chu ralmuang taka siamin an lalram chu an hausa in an khosak po anuam hle ani ma se anupui lalnu ber chuan hunlo taka boral sanin fanu la no pang tak tak pathum chu a enkol turin a hnut che a lal fanu te pathum zinga ano pang ber ti nai chu an unaw zinga chuan mel thaberin lal le lal rama cheng mi puite chuan an du sakin an ngai na hle a ti nai chuan ngun moi tak rangka chaka siam hi aneya chu angun chu anun ama sha drengnan anut che ani chu wang chuan tina I chuan chu angun chu angai hlu in akalna apia nga abun china ni nikhat chu lal in hnung lama an huana chuan tina I chu aleng kwala chu huan bula dilmoi tak bula chuan a thu ha chola tuya chuan pangparte thlakin tuya athla lo lang chu uluk takin a ena chutia uluk taka a in en lai chuan angun chu akut atang chuan lo tla chhuakin tuya chuan apil ta dai mai tinai chuan poi ati hle a lungai takin avan poi tak em kanu min pek katana hlu em ani si a engtin nge ka ti ta kang ti chung chuan a mai hupin a chap ta zoi zoya chutia lung che taka a tra lai chuan chu dila tang chuan chingne lian le mel che em hi aron chuak ta phut maya akuta chuan lal fanungun chu aron keng lang wa mai chu chingnya chuan lal fanu chu pan hnain angun chu peklet antuma tinai chuan chu chingnya chu a hlawani ti hriat takin alo tol hnung dora ma se maktak main chu chingnya chuan ama chu aron betatlat mai chapto su ingun chu hei karon zon mu sak che alom inne na ka pekir leang che nang nen hian chian cha kan ni ngei thei ka be se ni anti a tinai chuan chutiang anga ram samel chia chu alo la mungai reng lawa alo em awang chuan chu chingna kut atang chuan angun chu apot thla a rang takin atlan cheta deya chu chingnya chuan min lau ma ta che I chan ni ka du mai chawalom tilom lom ma se tina I chuan nunglam aron hoi to hau lo tinai chu rang takin lal ina apindana chuan a inkal khuma achunga thil thleng chu a hlavin mak ati hle ani khatiang angreng renga thil mak le dang dai kha kala mungai lo chingne lian le mel chia la tong thei zui bokin ka chian ni ala tum ta deu ti in ama le ama chu a in be mola ti chuan tinai chuan angun chu la chhuakin lom takin a in cheina dokana chuan a da thata a aril ru chuan kha chingnya kha ra pomin mel chele ma se kangun min zon mu saka alandan ai chuan a felin angil nei dai mai ati a chuti lai chuan lalberin a fanu te chu ama mutura aron shati rawang chuan achunga thil thleng te chu a thei hnu chun zom vele mai boka lalber bul an vathlen chuan lalber chuan ka fanu du tak te u kalo upa in rei tak kadampui thei kher to lawang che u chu wang chuan tun hi pasal neya chungkwa indin na hun chatak ani chu wang chuan in pathuma in pasal tur zon nan in ti siak na ka buat sai do na ni in pathum hian inu in lunglu a hnut chia cheu mangkhan in elna ka buat sayang lunglu shing hi lal fanu upaber ai o tu ani a lunglu sen chuan lal fanu pahni na chuan tina nang chu he diamond hi I ai o tu ani ang heng ro lu te hi mun hlau om berbera ka thukru anga mi pahuai sen le fing tak tak chawin an zong mu theyang azong mutu te chuan ka fanu te hi an nei thei bokang ati a lal fanu pathum te chuan apa thu soi chu an rem ti pui ani ti lan tir nan za takin
an pa ma a chuan kunin ni ro se lalber an lo ti a ti chuan lal tu pek chu lal ram zong a chuan adar ta thuaya tlangwal tam tak chuan chu in ti siak na a chuan ka van nei ve tak mialin ti in tel an thanem hle mai chung ho zinga chuan chingnia po kha atel ve ani in ti siak na chu an chan don ta ring takin lalber chuan a hun a thleng ta e kan thil lu te po chu kan thukur fel to e he in ti siak na hi a in chan ta ti ka puange a han ti a ti chuan chung tlangwal ho te chu rang taka kal chuak nga lin lal fanu te pasal an ni thei ani ti sha in lunglu te chu lal rama mun tin maya chuan an zong ta a reivak lava chuan lunglu hring chu thaler mun she om taka tlangwal pakhat wai sen em hian a zong muta a lunglu sen ve thung chu rama tlang sang ber chi pa tlangwal wai sen em dang le hian a zong mule a lalber chu chung tlangwal te laka chuan alomin adu thu sam te an ni athu tiam ange chuan lal fanu upa ber le adot tu an milai chu nupuya tan apeta a ni tam tak nu a chuan lalber chuan tina I diamond chau mu chwa ala ni lawa ngatinge tu man an ron lak thei lo le ati a tina I lunglu chu ram hnuai pil ril taka dum muna chuan thu ru ka ni a tu po mei chuan chu dum ui le rim chezet chu an hlavin a chunga chuan mihring ei theiram sa eng emo hi an om an ring fura chu wang chuan chu lai muna chuan tu man an zong du lovin an hlau hle ani a topa chuan a tor chelna le tumru na te awang chuan chu chingnya chu lai mun thleng ma saber chu ani a ti chuan lunglu chu la in lal in lampan chuan akal tawata lalber ne na chuan lunglu chu a en tir ta a lal chuan tina I lunglu ani ti lo shevatin mak ati hle a chingnya chuan lalber he diamond ka zong mu thei hi ka van nei hle mai ilo intiam to ange in ifanu ti nai chu nupuya ka nei min phal sak nge ka be se ati a lal chu a in ngai to boy hle mai ti chuan chingne bula chuan chingnya ber kherin he lunglu hi izon mu ka ring lawa ka fanu zinga a mel thaber hi chingnya ka nei ti rang mo adam chungin she om ati don asin ma se lal rama cheng zong te sha ta thu ka lo tiam lak lo to sia engtin nge ka tu tiam te ka bo chat thei te lulang ati a ti chuan lal chuan she tak chungin a fanu chu chingnya ne na anin nei chu arem ti sakta a lal fanu mel thaber ti na in chingnya pasala anei don ti chu lal ram chunga chuan adar chakhle a mi te ti ber ni in a then chuan an nui zat hle nge ani lal ina chha hlo te chuan lal fanu mel tha ti na in chingnya pasala anei don he thu hi lal in pon lama kan the darvat angai ani an lo ti ve boka ti chuan mitin mei chuan an chan chin chu soin lal fanu chu an nui zat ta hle mai chung thu te chuan lal fanu ti nai ben po chu alo thleng ve ta ma se du thlan tur anei lo apa lalber ne na chuan zofia atum ta a ma se apa chuan tina isha thiam sham ka be se ani he thu hi chu lalin ami puite sha ta athutiam ani a chu wang chuan ka bo chethiang lo ani chingnya chu pasal atan ine nge angaya ilunglu po aman akolani atita a tinai chuan chung thu apa ne na changa an sha chu alungai ta hle maya apa chuan a hota viawa ngain limlo na le kho har na chuan a hwal ta vela mi in an lui zatin an musita ni ti an shat te chuan tu po mai hian an hnung min chon ta vek ani hi he ko vela hian me chewan duai ber kani ati a ti chuan hunte local zelin a unau nu te pahnih pasal nei ni alo thlen chuan
tina i chu lal in atang chuan atlan bo ta daya ram hnuai pilril taka chuan biru in ama in thing mang chuan athiam ang tokin a chena tur in chu asata a aril tram ti renan chuan theira te chu cho a ringin luite tui vot tak te chu a in china a thomno te chu su in ama a in enkol te na tho dan te chu azir pa zela chunglai mun chu nuam ti hle ma se akyang vela a chanchin shil tur le biak tur tu ma an omlo awang chuan akhwa aharin alungai theile ane ni khatchu tina i chu tuichoi tur chuan luilian tak bula akal nak naka chuta lunga in chui palin chu lui tui chak taka chuan atlalut ta dai mai vaukam lampana in hamchwa atum chu lalfanu chuan tui hleu athiam lovin aban vaina awangte chuan achawin atal boi ta hle mai livir lampan chuan chu lui tui chuan alen thlata zela tina i chu apil jep ti a chuan chinghnia mel che tak chu lui kama chuan arun lang ta hlol mai luia chuan zuang lut vatin lui tui chu alo khau hle maya achakna zung zung mang chuan lalfanu chu tuya chang chuan apot chuak ta a an him ta ani tina i chu luikam an thlen chuan a chaw hle mai lalfanu ani lai kha chuan tiang anga thil hlau om anun na ti der thong thei thil atong ngai tlat lovani chinghnia chu asira chuan dingin uluk takin thil om dan chu azot ta a icha em lalfanu anti chuan tina i chuan nangma hi emni kangun min zon mu saktu kha ti in alo zot let vata chinghnia chuan o ni e keima nge hi kani alo ti a tina i chu chinghnia chunga chuan alom hle mai ti chuan athom no hu te ti ronan meite chemin anin ailum ta a tun tum chu tina i chuan chu chinghnia chu ama a hlau ang khan a hlau ta hau lo churam hnuai pilril taka chuan chinghnia bula chuan thu in meilung chu a aya chinghnia bula chuan kalome chandu tak ama khan ka hlau em che awang khan ka tlan chiat san che a pati palani vuitam tak ka tlan bau san nuwa chepo entin nge min la chan pui reng du ni ati a chinghnia chuan ilano pangin ichung le khatte ipa le laizon nangma mangai em tu che ilaneya mahun eng tak mein limna tam takin alamhuak bok che a chuwang chuan idam kho chwa angaya lom ati a tina i chuan nilo ishe swalani khovela mi van duai ber kani anti a chinghnia chuan min shil ve theyem palo ngai thla ange ati a ti chuan tina i chuan naupangte ani laya anu in aboral sandan te le alamu ngai reng lo chinghnia pasala anei tur thu te chu an shila achian pathar chinghnia hne na chuan kalom hle mai kathu soi min ngai thlak saka tuna chuan katho ipik po aveng ta hokin ka sia anti a chu chinghnia chuan tuna changin iphal chuan ni tin helai hmuna hian ichian ni turin le ithu soite ngai thaturin kalokal chinang ati a tina i chuan alu lo bungat ngatin arem ti ani ti lantirnan an kut chuan anin chibai ta a an pani chuan hlimmel taka in enin an nui ta varvara chumini achang chuan chinghnia chu lalfanu chian thatak alo ni ta a na te chu thopuin ni tinin in hmu na tur mun an soya chuan tina i hmu tur chuan akal ta che a an ti dunin an nui duna ni tina an thil ton te chu anin shil ton ta thina zoi in tina i chuan chu chinghnia mel chetak muldur mai chu alo ngai na in amangai ta hle a ma se a shil ngam ho lo aril ru chuan keima a hian enge diklo entin nge he chinghnia hi ka mangai thei ni ti in ama le ama chu a in zota ni khat chu ni dang ang bukin tina i chuan
in hu na tur mun an tia chuan chingnia chu alo ngak le rana ma che rei tak ang ha nu po chuan alo lang thei ta reng reng lo mai tina I chuan avan mak ve ni danga atlai ngai si lova enge achunga thlengta ang ti chung chuan luikam lama alo takin ti in chu lampan chuan akalta a tina in luikam ava thlen chuan chingnia chu chauhmel takin alo mu ti ava mu a hmel te chu lo dangin a thot te chu alo zoi hle mai chuta chu chingnia chuan chaw takin lalfanu du tak bawruwa ka katham ral trep to ani chingnia te hi kan dam chung hun are lovin ibula ka hun man te kha khovela ka hun to na nuam ber te an ni an ti a lalfanu chuan chap chungin lungai reng reng su ithi hau lawang min champui tur kan zonga nge ati a chingnia chuan omzia to lo ti na hun ka nga to lo ka kalma in ka mangai che ani ti hi shil che ka du ani ati a tina I chuan keipon ka mangai che lom ma che mishing ka ni awangin chingnia mangai ni kha ka zaka chu wang chuan ka shil ngam lo che ani an ti a chingnia chuan kalom hle mai tina ithil min shil te awang chuan tuna chuan ka kal to ange mang chale an ti a ti chuan chingnia chu athita ani tina I chuan trap zoi zoi in achala chuan dimte in an fo saka chuta le thilmak athlengta chingnia chu bawrwa ka chuan thamralin aya chuan lalfa pamel tha em mai hi tina I ma a chuan alo ding ta a chu tlangwal chuan tina du tak Brandona in lalram then oma lalfa pa hi kani doi tiam Peterin an chia min lo a chingnia haudam chung hun toy taka meichia ka mangai em ka tonga ka hun to pa nang ma nge hian kanun na min chan him sakani doi kha min sut sakta ani tina min nei du angem antia tina in chung thu an sha chuan lim takin o Brandon kaneyang che atia ma se apa thu tiam kha she chuak le in kapa khan ching ne pakhat kha nei turin thu alo tiam to ani ngui tak chuan an ti le a chuta lalfa pa chuan a ipte atangin diamond tina ita nge mai chu aron phora tina I chuan nangma hian mo ka diamond zong mu an ti a chingnia chuan o ni e tina keima nge hian ka zong mu ani tuna chuan inlal in lama kan hong thei to angem an ti a tina ilal in atanga atlan bo khan ama veng him tur chuan Brandon a khan alo zui ru reng ani tina I chuan engkim a she thiam ta lal ina chuan an let le ta a lal ne na chuan thil omdan zong zong chu an shil fia ta veka lalin Brandon a alo mu chuan a du zong ni in alo lom hle mai ti chuan rang takin anin nei tanga la anin nei zo nu chuan Brandon a telal ram lam chu an panta ani Brandon a chu apa alo bawral to awangin ani chu chulal ramalal ber chu alo nita a ral muang tak le fin takin an ram chu an kai shwaya hlim takin ti nai le Brandon ate chu kumkhwa atan an cheng dun ta ani top ta ole he channela thon thu min lo ngai thlak sak chin tu te zong zong ne na thinlung takin lom thu kan soya like le comment te kha in thlashung lovila ala subscribe lo te pon khongaya min lo subscribe a min lo share sakzel turin kan ngen chewani e